thuhril tu pakhat pawh hian thusoi a chak hle a thiam intina nei chungin pulpit chu chapo takin a pan chhawva thu a han soita a hul ta der maya a thlantuin a leih bor bor ta maya a tawp siam dan pawh thiam lovin a sawi hnu a sawi kual a thu sawi zo chu zak takin mani in sit ngoi in pulpit atangin a lo chhuka Peter pakhat chuan ama chibai pa in thuhril tu pulpit atanga i lo chhuk lam thinlungpu khan pulpit ah lawn chho la chu i lawn chho na thinlungpu in i lo chhuk tur ani a le a lo ti char chara hun danga thu a han sawi le chu a thi chiang ta khawp mai a thu sawi chu anung ta em maya a chapo na pulpit tlang chu a chim tawh awangin mi ten anuna ei tur an hmu a a bula nuam an ti thara a thu sawi dawnah pawh ti salama in buat saina ai chuan a nun tlawm zia hria in tawngtaina lamah a ram tanga pathian rinchanin pulpit a lawn ta thin zawk ani hepa hi kan hmu sit lova keimah ni ngei pawh kan ni ve thin ani lawm ni setana hian mi a bei peih lu lai khawpa pulpit thlengin min zui peih ani